Zing tin mai hian I tho vele ama bula in tulut la ti chuan lalpa enge ka ti tu enge ka tan thra ang ka kalna tu kong min ko hmuang che thu soi tur te min hril la thlamuan na te a pui na te a ven him na te dil thril la chumi chuan atan huni pek zia atilanga in ngai tlom takin dil ani ti hria I chuan lalpa ka tan thil tha ber hria keima in ka ti theilo I tran pui na ka ngai ani kong dik chu ka tan min lo khon la kong dik lo chu ka tan min lo khar sakang che ka kong tu chu min lo ko hmuang che ti din ngai tlom takin dilak che thu fing te bung thum chang ro ka chuan I kong zong zonga ama reng la I kong te chu a ko hmu zelang che I kong te chu a ko hmu zelang che ati ni chu avan ro hui ta ke ma se thil tam taka hi chuan kan thil tum te kan mauna kan ti tu kan duan lok sa te hi ron masalovin kan ti thina chumi nuwa chuan kan thil ti te chu mal min som sak to kan di le thri chumi nuwa engwangin nge lalpa ka kong te har sat em ton tlam har sat em na chani kan ngai to le thin tro kan kaldana dik lo lom thil kan ti phota ti chuan ama kan ron so zela apui na kan dil so zela chu tiang tur chu ni lo ama kan ron masa zo kang chu chuan kong dik chu min zo tir zo kang lalpa inge ti tura min du lalpa he pa hi ka ngai zo ngim he hi ka ti tur di ka ni em lalpa hi ka layangem lalpa he ta hian ka kalangem ti te na ma lo ron masa thila chu ta du than na I siam don huna thamuan nei nei chuan malam pan la thamuan nei nei lowa ril ru hre om ti na ril ruwa in kil to ina I nei chuan lo to priang che pathianin itana tha ber tur hria ti ring tlatang che zing tin mai hian ama bula fin na te rem hriat na te ama in tuk lu na te lo nei thin la ti chuan in ama in ngadani ti atilanga a thu chuan pathian bula in ngai tlom in pha hnian taka yong chuan a choi sang che ti si tu lai mi tam takhi chu chapau na nen kan leng towa keima in ka ti ve thei to ko lo tu ma pui ka ngai lo kaman lo tling to takke ti na ril ru ne kan nom thri a hi han ngai tu te pathian ne na ni ve thung chuan tu na I om na ai khana van choi sang don tak che I hlo klin na kha a ai hlo tin le zol na a van hruai don tak che han ngai tu let la I thil lo ti sual to tam takte atang khan ama in tuk lu na I lo neya I lo ron chuan a chan him thei don che si I tan kong in khar tlatem oi tia khanin kong lo hon sak thei che si hre om na hlir I torna a khan mal som na hlir in lo vur thei che si nangma I thlin lo tur kha nangma so in lo ti to suang che I tan a in pei renga nangma tan ka tan a om renga sin